Buia fel takin va awm la, khawiah pawh rinawm takin aw ti chungin tiffin min pe a. Umm, min ngaihtuah suh, i fapa hi ka fel alawm tiin ka nui a, a nui ve hawk hawk. Ka nu hmai zur lek lek tawh a, hlimna in mung mek chu lungawi taka thlir chungin kan in te takte chu ka chhuahsan ta a, ni e ka hlim. Ka ke pen te chu a zang haih mai. A chhan chu taxi driver atangin hna thar dang thlabi hlawh tha tak hmuh theihna tur ka hmu thar ve tlat a ni. Kar hmasa khan ka thianpa thurawn angin he hna hi ka va dil ve rawih kha a ni a, qualification sang tak a ngai hran pa lo bawk a, mistiri ka zui ve zeuh zeuhna kha ka hmang tangkai ta mai. A chhan chu kan hnathawh tur hi In sakna lam a ni tlat, tin mi in sa tur hrim hrim pawn chhawrh theih kan ni dawn a ni. He eizawnna hi Mizoramah chuan a la lar teh chiam lo va, hotu pakhat hnuaiah team khat kan awm dawn tihna a nih chu. Kan team chu engzat nge kan nih chiai rawh ka hre lo. Kan hotu chuan hotu nei ve leh chhawng a, chu chu a lu ber a ni. Ani chuan sum a manage a, inhlui leiin thawm that ngai lai thawm that tur a zawng a, man to takin a hralh leh thin. Ka va interview ve khan kan hotu leh mipa pahnih an lo thu a, thu tam tak min zawt lem lo. Ka hnathawhna leh eizawnna lam min zawt a, an hna chu ka thawh theih tur chi nia ka hriat leh sawi a nih kha. Mipa sa tha ve tawk tak sek phiar fat ka ni ve a, Mizo mipa vantlang chin ka ni ve bawk. Gym tih velah ka kal ngai lo na a, zing tin ka workout ve thin. Ka tho hma thei bawk a, taksa hriselna lam hi ka ngai pawimawh ve bawk a ni. Khan a boral tawh a, kan upa ber hmeichhia hian chaltlangah pasal a nei tawh bawk. Ka farnu hian vanduai thlak takin sawn a rawn pawm ve hlauh mai a, a fa pawh kum hnih lai a ni ve tawh. Kan kum chaka ei chawp dawrah a inhlawh thin a, a fapa chu ka nuin a lo awm thin. Kei erawh kan inluahna te taxi ka khalh thin a, an fel a min khawngaih bawk. Hlawh tam le lu lo mah se, lak luh lo awm ve zel chuan a zia ve a, khawsak erawh a sang thei lem lo. Kan inchung ten an taxi an hralh ta si a, ka eizawnna tawp titih ta mai si. Ka dil a. Tlin pawh ka inring chiah lo na chungin ka taksa pian phung vang ni maw min la ve ta hlauh chu nia, ka hlim veng veng. Zirna lamah ka bil ang reng a, BA ka kum hnih zirnaah ka bansan daih, ka nu innghahna ka ni tih ka hria, theihtawp chhuah ve pawh ka tum. Kan office chu ka va thleng a, midang pawn lo awm ve nak nak mai. Kan team room tur bikah chuan zum ang reng takin ka lut a, Zirsang lian a iniang maw? tiin kan hotupa chuan a lo ti var a, ka bu nghat. Lo kal rawh, hei kan la inghak khawm, hall lamah nakinah kan phei dawn nia, nelawm zetin a lo ti sur sur a, kei ai chuan a u deuh ang, tin pa nih tawh ka ring. Chair lo awmah chuan ka thu ve ngawt ngawt ringawt, darkar chen ve hnu velah hall ah phei tur an ti a, midang ho chu ka zui ve tawp, hall awmna pawh ka hre si lo. Hall chu zau ang reng, chair an lo dah thap a, kan thu ta hlawm a, team thum kan awm a, team khat zelah mi 12 kan awm, mipa tha kan ni bawk, thenkhat chu patling tak tak te pawh an ni, keimah ang rual vel tur te pawh an awm ve nual, ka hawi nasa ngang mai. Enge kan tih dawn? Ka bula thu bulah chuan ka ti tawp a, a ngaihna ka hre vak lo. Kan pi lo kal dawn a, kan hna tur a rawn sem dawn a nih hmel, a ti sar sar a. Zu ṭhing rim a nam hak. Dar sawm a ri chiah tiin kawngka a inhawng a, kan pi ni ngei tur chu a lo lut ta zan zan mai. Ka sawi thiam danin kekawr loose hek hawk vut buak rawng a ha a, a kawr dum chu mawl te a ṭhui niin a tight lek lek, pheikhawk flat dum a bun bawk. A nghawng var haiah chuan rangkachak thi sin te locket awm lo a awrh a, a kut zung laiah rangkachak tho a nih ka ring, zungbun sin tak a bun bawk, sana a chain gold rawng a bun a, chu zawng chu tle reuh a in ka dar thleng vel a ni maithei a san zawng chu a mawng chu a er deuh tan a, a a hnute pawh a lian fa lua lo, a kawh lah thung, tlar hmasa ber dawttu ah ka thu bawk a, ka hmu chiang ngang mai, a mitmeng chu a nel awm lem loh. A tak ran a, a mitmu a dum tha hle bawk. Makeup chu a inhnawih ve tho ang a, a nasa vak loin ka ring. A hnar ngul chu tribal hnar ang tho ni na a, tlem chuan a bang a sang deuh. A hmui a lian lo a, a ka re zau lek lek. Hmeichhe hmel tha em em tia sawi theih ni lo mah se, a zahawm a, a felfai bawk. Lectern bulah a ding a, a nervous eih lo tih a lang. Thiante u, chibai ule, vawiin hi kumina kan hna thar bul tanna a ni dawn a, mi tharte lum luhna ni pah fawm bawkin khawngaihin mi tharte kha lo ding teh u, a ti a. A aw chu fiah kher mai, kan ding ta hlawm a, kan vaiin mi sawm kan ni, kan thut leh hnuah Tun tuma kan hna tur hi tha heh deuh dawn a, mithiam aiin mi chak kan mamawh rih mai thei. Bawngkawna building pakhat saw shopping mall a kan thlak a ngai dawn a, hun a duh rei dawn bawk. Khawngaihin in hna tha takin thawk ang che u, nakinah in team leader te theuh khan hna an rawn sem ang, a ti leh dap dap a, kan ngawi thap. Vawiin chu a nelawm ve hle mai, a mut a fu niang, ka bula thu bawk khan zawi tein a ti sup a, hmeichhe tawh khirh vak hmel a pu pawn ka hre lo asin le. Kan team leader te nen meeting te nau an neih chhungin keini ho chu kan lo thu mai mai a, hlawh hi engtin nge an pek dan le? Zu ṭhing rim nama bawk kha ka zawt leh a, kei aina senior bawk a, bakah a nelawm riau. I la hre ve pek lo a ni maw? Kan in sak a zir a ni mai. Simin uak a to deuh a, a sam type ang hi chu kan khawih duh vak tawh lo zawk. I hriatthiam dan turin thing hmanga sak hi a to ber thung. Kan sak hnuhnun ber kha simin uak a tel a, singhnih sang sarih ka la a, a ti ta a. Tam ka lo ti hle. Kan boss hming chu ka zawt leh a, June tih bak ka hre lo. Mizo hming zawng a nei ve ngei ang a ti leh mai a. Amah chu Zuia lo ni a, kan team a lo inang bawk a, kan inkawm thei phianin ka ring. Team leader te an lo kal a, naktuk atanga hna tan tur a nih thu an rawn sawi a, vawiin chu kan kal thlawn a ni ringawt. A va ho tak e aw, kei pawh ka haw nghal, ka tiffin pawh inah ka ei, haha. Ka farnu fa Bawihtei chuan puak a ngen leh tlat, a nu buai si, kan paw leh hnup hnup a, kan duat bawk a, a pangchang ve khawp mai. Ka nu chu kan hna kal dan tur te ka hrilh vel pah a, min fuih char char. Ka nu anga fate zilh nasa hi an tam ka ring lo. Ka tleirawl tirh khan ka pa la dam a ni bawk a. Han pe tek zeuh chu ka nei ve. Zu pawh ka in ve zeuh zeuh hman. Mahse rui buai chi ka ni lem lo va, chhungte pawisa ka dil ngai lem lo bawk. Kan han puitling chho ve tan a. College ka bansan hnu lawk atang khan tlemin ka zia chho ta deuh a, han inhlawh lawp lawp chang te ka nei a, ka pa han boral ta a. Mipa awmchhun ka nih tak si ah chuan ka mawhphurhna san zia ka hai bik lo va. Ka nu ka khawngaih zual sauh sauh bawk. Theih tawpin ṭan ka la ve ta a, tlangval kum 28 mi ka ni a, ngaihzawng pawh pali lai ka nei ve tawh. Ka khawsak mil te te an ni a, ṭhenkhatin min lo kawp a, ṭhenkhat phei chu kan nih lai rengin an lo ru daih. Ka vanduai ve a ni maithei, mahse ka tuarna em em hran lo. Suangtuahna ka nei ve thiam tawh a, theihtawp chuan hnathawh a, hei hi ka in tih ve theih ngeina tur inhmun nei a, insak chu ka dream a ni. Nupui neih lam pawh a lang lem lo. Zan lamah pawh ka leng chhuak meuh lo. Ka thianpa Sena hi a lo leng hrut hrut zel a, ka farnu Mami hi a rim ve pah niin ka hria. Ani hi ka pa boral hnu atanga ka kawm ber a ni a, keini ai chuan an khawsak dinhmun a tha deuh zawk bawk. Mahse a felin fiamthu duh a, a bula awm a nuam tak zet a ni. A tukah chuan phur takin ka chhuak leh ta thauh thauh a, bawngkawn lamah kan intrip phei ta hlawm a, kan thiah tur chu lian u chuak hran lo va, a hup phurh awm vak loh, boss erawh ka hmu ta miah lo. Kan team chuan hmar lam kan hriat a, kan leader Pu Ramtea pawh hna thiam kher mai, zui nen kan inkawp chawt a, fiamthu thawh pah a kan nui dar dar reng mai, a ṭhingrim a nam leh ham ham, ka pawisa lem lo, hna hahthlak lutuk a ni hran lo a, ni hnih chhungin kan hriat zo der mai. Kan tam tham bawk a ni. Ni thumna atangin a sak hna kan tan leh a, kan team lam chuan ban khur hlui kan leih belh a, zuia fiamthu kan nuihpui leh dar dar zel a, kan boss chu a awm lem lo bawk a. Boss hi chu aw ngamila chuan ka luh khung hmak ang, a la virgin dawn chiang bawk sia ti nuah nuah a, Pu Ramtea'n a hria nge aw, nikum ang khan i hmanrua nen i haw ve hnak hnak ange, a lo ti sup a, nikum lama thil thleng zawh chian ka tum lai takin chhun chawlh a hun a, thil ei turin kan chho ta dial a, ei tur pawh chhe lem lo e, boss chu a rawn lang ve hlawl mai, leader te nen an kawk kual vel a, kan piah lawk a thu mi thar ve tho chuan an hriat phak chiah si lovin a lo hisap kual vel a, kan nui kan nui ringawt, an rawn let leh hnu pawh chuan a tawng a insum kar duh der lo. A mawng bawr saw tlemin hlai deuh hlek se, model satliah ai chuan a lar daih ang. Amah chauhin a awm an ti leh nghal a, keini ang mipa chak hi a mamawh ru riau lawng maw? Bodyguard atan pawh a ti su su a, boss chu a ding chat. Boss hriat tur nge sawi a nih hmel. A bula thu chuan a nghawk sawk sawk na a, a la tawng nuam phian. Tunge hming boss chuan a ti sap a. Lalrempuia, Miss, aw. Boss tiin a kun zauh a, a ngeiawm ang reng. Mahse a rukin a chet dan nuih zat thlak zet chu kan lo nuih tet tet. Rempui, ni thum hlawh, in leader hnenah lo lam la, naktuk atang chuan i lo kal a ngai tawh lo vang aw. Boss aw chu a chang rat mai. Tu pawh chu kan ngawi ta thap, kan phawk hru mai. Ka tihpalh ka fiamthu mai mai nia i. Tiang hna kan thawh te chuan kan pu te pawh kan fiam fo a, tiang tur kha maw ka tia ka tih palh tak zet Rempuia chuan a ti mawlh mawlh a. Tumah warning ka pe ngai lo, kei chu keimah ka ni a ti vawt raih a, a thutlukna chu sawhsawn a tum loh hmel kher mai, a kalsawn nghal daih. Rempuia te team leader chuan pawisa chhiar a, Rempuia chu a pe a, lunghnur taka Rempuia haw hnak hnak chu lungzing takin kan thlir thap. Khatiang infiamna kha a dawngsawngtu tan chuan a ngeiawm em em tho ang a, mahse boss dinhmuna din chuan rilru tih zoh ve te ngai sin le, kan boss zet chu le. Zirsang ti khan i hrethiam tawh em? Boss danglam bik zia chu hna kan thawh leh hnuah Zuia chuan a ti a, ka lo nui ringawt. Ka rilru te te chuan boss chu ka hmu mawh a, ka ngei rilru. Rempuia kha keimah ang bawk a, dinhmun harsa taka ding a ni ve maithei sin le. Zanah kan thenawm lawk a, an pi thihnaah ka va kal ve a, Sena dam sam meuh lo a, keimahin ka kal a, ka thleng tep tiin, Zirsang min lo nghak ve teh, kalpui ka nei lo va. Kan inpiah lawk ami Jenny chuan a rawn ti a, a lo lang nghal zat. Ani hi sumdawng thin a nia, inah awm tam vak lo. Pasal a nei zuai a, fan la neih hmain an inthen leh kha nia, tihian a sumdawng a nei viau ang. A felin mi biangbiak a thiam a, a hmel chu tha em em tih tur a ni hran lo. Kha zarda hi ei ve rawh tih pahin min pe a, kan inkawm ngai vak lo na a, kan inhre tha ve ti mai ang. Amah a awm tam loh em avang leh ka tual lim loh vangin kan inhmu vak ngai lo ni. Tlaivar dawn em ka ti a, ka hre lo ka awm kha chia tlaivar chu ka duh ve reng a ti a, kan thleng chawp chilh nghal. Tlar hnung lam kan pan nghal a, min na tam vak lo, zai a nuam pangai, Jenny chuan phone a khawih ru zeuh zeuh. Ui he pa ka ninzia hi chu aw a ti sap a, Ka lo nui ringawt. A zai chhunzawm ve leh mai. A tuk lamah hnathawh tur ka nei si. Tleivar loh kha ka tum ve tak na. Jenny chuan tleivar pui tur ka nei lo a ti tlat si a. Tum loh deuha ka tleivar a ngaih hmel. Zing lam dar hnih bawr velah zun ram thiar pahin kan chhuak a. Hawh kan inah thingpui va inang an thil siam kha ka ei mang lo a ti a. Kawng a kham ve tawh bawk a ka zui ve mai. Thingpui chu lum rak rak a, an in leh lo pawh a fel fai khawp mai. I hna thar chu nuam maw? Engtin nge maw lo hriat ve ni? Nuam ve ni mai, nang i zin leh rih lo ami? Zin tawh rih lovang, ka bungraw lakna ten khaih lak rih a ka chawl ve lawk dawn. Thingpui chu rawn la a, a hmel rawn chawp nghal zat, a lum tui kher mai. Tui khawp mai ka ti a. Sawi tur ka hre ve vak lo. Khawi i number min lo pe teh a ti daih a, ka pe ve mai. Enga tan chuan ti ni maw? Kan inzawh ah kan inzui zai a nawm ang reng avangin khua pawh a var har hran lo ve. Zirsang naktuk atangin boss in lamah hna kan thawk dawn kan team chu Zuia chuan a lo ti var a, ka mut a chhuak ang reng. Mahse mipa hrisel ve pangai ka ni a, ka zui phah em em lo. Tinge ka lo ti tawp a, a tui khuah tur kan lai dawn, a duh uluk dawn sia a phurawm vak loh a ti zui zat a. Boss hi khawi vengah nge awm ka lo ti hu. Tanhril daiah vawi khat chiah ka la kal, nula awmna tan chuan a fal deuh chu a ni. A va mak teh nia a huai reuh ang reng. Chhungte nei lo ami ka lo ti vat. Nupa tuak khat a awmpui a chu zawng chu mak ka ti ang reng. Boss hi ka lo rin dan chuan khawpui veng Laili ah in lianpui ah a chhungkua te nen an cheng ho turah ka lo ngai a, Tanhril daiah daih daih te chuan zanriah kan ei a Jenny in min lo call a, Khuarin kalpuiah min lo sawm, kan kal dun leh ta ral ral mai. Thian a nei vak bik lo a nih hmel. Ban ve leh ka mu nghal, ka mut a chhuak ve tawh bawk a, ka mu tui kher mai. Jenny chuan min rawn text ta zeuh zeuh a, min ngaizawng tih theih tur ni chiah si lo hian min hauh ang lek lek hian a awm thiam, ka sawi thiam lo. Ka duhzawng a ni hran lo a, mahse fel erawh ka ti, a bula awm a nuam bawk. Tanhril lam panin kan tlan thla bauh bauh a, Mizorama zirna sang ber ni si hi a kawng hi a tha rei thei ngai lo tlat mai a, a zia lo deuh chu a ni. MZU thlen hma si ah kawng peng a lo awm a, kan chhuk leh a, black top vek a ni a, a zia thui ang reng tak kan tlan hnuah boss in chu kan thleng ta hlawl mai, ka hawi nasa ngang mai. Thing a sak ngheh hmel zet mawi danglam fahran a ni a, a lian thawkhat. A kawt zawl zau laiah chuan pangpar nalh tak tak hi a inhung dul bawk a, a sir ding lamah green house a awm bawk. A hmun chu a zawl bawk a, nuam tak a ni. Ka sawi thiam vak lo zawk. In atang chuan nu pakhat kum sawmruk bawr vel tur a rawn chhuak a, hlim hmel takin min lo welcome a, inchhungah kan lut a, a pawn lam lan dan aiin ropui tak a ni. Engkim chu faiin a thianghlim ngawih ngawih. Chhungte dang chu a nei lo tak tak a nih hmel. Nu leh pa leh unaute pawh lei atanga rawn chawr chhuak ngawt chu ni awm bik si lo. Inchung atang chuan a rawn chhuk thla hnalh hnalh a, awmhmun kawr a ha a, a lang nu ve deuh. Pu Ramte, sawlai greenhouse piah zawl laiah sawn ania tuikhuah chu dah ka duh. Ni engzat ngeiin mamawh ang a ti a. Ka hrethiam chiah lo, a lei saw chan hmel riauin ka hria Pu Ramte chuan a lo ti a. In inpeih chuan ven nghal ang u hmiang a ti a, a tho nghal a kan zui ve nghal. Nia sa ang reng sia hahthlak ang reng, lei laih hi thil nuam tak a ni ngai lo hrim hrim bawk a, lei laihna khawl awm tho mah se kuta lei a ngaihna chin a lo awm bawk si. Chhun chawlh a lo hun a, kan chawl ta rih a, An inkawt ni hlim laiah chuan eitur kan ei a, a tui leh khawp mai. An awmpuinu leh Pu Ramte chu an inkawm thei phian, an innel tawh ni ngei ang. An awmpuinu kal hnuah a nu chu ni lo maw ka lo ti a, ni lo ve Pi Buangi nih kha, an pa pawh awm ang, kum thlangah khuan huan a nei a, chu chu a enkawl sak thin. Anni chauh hi an cheng a nih hmel, Pu Ramte chuan a ti a, a hawi valh valh a. Nu leh pa nei tawh lo a ni maw? Ka bula mi chuan a lo ti ve a. Ka hre lo, boss hian a chanchin a sawi ngai lo. An thi tawh pawh a ni maithei. Hmeichhe mak tak chu a ni, Pu Ramtea bawk chuan a ti ve mai a. Boss a lo chhuah avangin kan ngawi ta a. In thawh sawt viau khu mawle, naktuk atang chuan khilam nen insem darh tawh ula pawi lovang a ti a. Pu Ramtea chuan, Nia pawi lovang kan ti thei mai ang a lo ti a. Boss chuan a sam a vial chho a, ni engin a hmai a rawn chhun a, a lang duhawm ang reng. Tin, a mut a chhe vak lo niang, a tum bur lem lo. Ke aiin a upat ka ring a, mahse hmeichhia ni tlat. Ka lo en vung vung nge, min be tun awm tih pawh ka lo hre lo. Ka hmai bulah a kut a rawn vai a, Hey! I mit kha tlang e! Boss chuan a rawn ti fiak thak a, ka phu zuk, ka van zak tak. Cement uak lami khawih ve thei em? Ka zawhna che nih chu, a ti zui nghal a. A, ka, i, aw, ti ve thei mai, ka lo ti bah nuai. Mawl lutuk a ti sup a, a lut daih. Min fiam nghal sap sap mai. Boss chu ka star pawh ni lo, ka ngaihtuahna ka lo kawm tui deuh a ni. Zanah Jenny-in min lo call leh a, khawngaih takin ka bungrua min va enpui lawk teh a, kalpui tur ka nei si lova rawn ti a, tih tur em em ka nei lo bawk a, ka lo rem ti ve mai. Ka chhuah dawnah Mamin, U, U Jenny nen khian in ni chiang, a fel a mahse a nasa ve an ti nia aw a lo ti zauh a, I ho e a ka ti duh chauh. Ka chhuak zui nghal, min lo nghak leh reng tawh a, a scooty in kan inphur chhuak leh ta vawn vawn mai, keiman ka khalh thung, min kuah fit thiam phian a ti ti pah a, a sawi pawh ka hre mang lo, a sawina hmunah ka ding a, ka side tha nghal. A thiannu te in a lo nia. A bungraw mamawh ho chu thlang dan dan a, kan pathar a nih hi Zirsanga tiin a tirah khan min inhmelhriat tir ngawt kha a ni a, ka ngawi reng ringawt, a bungrua thlan zawhah kan chhuak leh nghal mai. In pa ka nei mi ka ti fiam thu a, a nui sak a, ni tawh mai a ti a, a nui hmel chu hmuh a nuam riau, ka single lai a lo ni bawk nen ka hmu tai tan viau, kan haw leh ta a, an inah ka leng zui nghal. A nu lah hian min be tha thei phian, ka haw dawnah Lo leng ziah tawh rawh aw a ti sap a, ka kut a rawn vuan deuh ngei. Ka lai lek lek. Mahse, a hmeichhia zawk pawn a ngam chuan ka tia, a kut chu ka vuan ve a, a hmuiah ka muah zeuh. Huiss! Nui vur vur chungin ka haw kha, ka duhzawng ni pawn ka hre si lo a, mahse ka hrethiam tawh lo e a. Pu Ramtea'n Tanhril lama thawk turin min lo select ve sia, kan kal leh ta phawt. Boss chu nimin thil thleng vang khan ka zah ru ringawt, melh pawh ka melh tha ngam lo. Hna ka thawk miah miah mai. Kan vaiin paruk kan ni a, kan inkawm ngeih tlang tawh bawk a, a nuam ang reng. Chawl ve tawh rawh, i thawk rim mah mah nih kha. Chu aw lo chhuahna lam chu ka melh a, boss chu a lo ding teu mai. Khaia, ka thiante ho chu thingbuk hnuaiah an lo thu thap, tinge engmah min hrilh ve loh. Zak ru deuhin ka tho a, ka va thu ve a. Kan ko kan ko che lawm, i la thawk chak aniang chu kan ti mai Pu Ramte chuan a lo ti sup a. Boss sawi star ve ni lo maw Zuia ni. Awi awm loh lutuk, ka lo ti nghut. Chutiang hmeichhe vote lutuk saw ka star lul lovang. Pi Buangi pawn a siam tui leh pek e. Hlim hmel a pu reng a, nu fel tak chu ni e. Jini chuan min kuah nghet ang reng hle. Zanriah ka ei laiin a lo call a, leng turin min rawn sawm a nih kha. A mak zung zung mang e. A nu leh pa an lo chhuak daih a, a naute erawh an room ah lehkha an zir. A room ah kan awm daih. Inngaizawng treat a min treat tawh miau avangin ka ni awm ve hmiah hmiah. Ka star na che rei tawh lutuk, mahse min hre duh ngai si lova a ti sar sar a. Hm, awi awm loh e ka lo ti tawp, sawi tur ka hre lo. Enge ka la kai rilru a ti dam thiam a, boruak a ngam ang reng ka tia, mahse mipa ka nia, thisen lum nei ve ka ni tlat. Sawi vak a ngaih loh hi tih pahin ka kuah hnai a, fawh cho zetin a rawn dak ha a, ka lo fawp hmiah, kan duhthawh tawn kher mai, ka lo nghei rei ve deuh bawk nen, a hnute lian zet chu ka ṭham tawn tawn a, a thaw ham ham mai. Mahse, a naute thawm kan hre ve tho sia, a tawp thlenpui em chu ka ngam lo. Chumi zan chuan ka mutui phian mai, bialnu ka nei leh ta chu nia. Hna pawh kan thawk ngawrh zel e. Vawiin erawh boss a rawn lang hauh lo. Chhun chawlh laiin Pu Ramtea'n Pi Buangi chu zawt satliah a, a pa thih cham ania thlana kal a nih kha, a tih dan zia ania ti sap, helh kam nei hmel a pu deuh. A pa chu thihna rei tawh mi Tluanga'n a lo ti var a. Kum 70 a nih kumin a thi, a nu ve thung hi kum nga nih laiin a thi tawh alawm. Ehe boss chu a va khawngaihthlak ve, Zuia chuan a lo ti vat a, Khawngaihthlak e mahse hei a hlawhtling tawh alawm, a lo ti ve mai a. Kan rilru chuan boss chu kan ngaihtuah tlang theuh niin a lang. Engang takin nge tun dinhmun thleng tura bei ang le? Tuman kan hre der si lo. Kan hawn dawnah a rawn haw ve chiah. A hmel a dul raih a, biak a chak awm lem loh. Zan lam hun hi chu Jenny hian a chang a ni ber. Kan inhmu ngun ve telh telh a, ka duh chawp chho ve mai zel. Amah zei ang reng bawk si. A pa hi chuan min be tha teh chiam lo. Ka nel zawng a ni bik lo bawk. Zingah Pu Ramtea'n min lo bia a, Zirsang, motor khalh kha i thiam tho tiraw a rawn ti a, ka thiam thuin ka lo chhang a. Vawiinah tachhip lamah kan insak leh tur hmun hma va en a ngai a, boss hian a kut a tina tlat mai a, a hran pain driver a nei si lo a, i va hruai mai dawn emaw ni le? A hmanhmawh thlak ve deuh sia a ti a, ka phur teh chiam lo hle mai, hmeichhe vawt lutuk nena nileng hun va hman dun ri ngawt chu. Hnial thei dinhmunah ka ding si lo va, chawikhamah taxi laiin boss chu ka zia tih nat nge maw ni dawn ni ka zawt ngam teuh lo. Tachhip kan thleng a, tlang lamah chhovin min lo welcome tu te inah kan lut a, anni chuan kan piah lawka hmun awih tlan lek lek a, building chhe tawh ang reng tak chu min kawh hmuh a, boss nen chuan kan va pan ta a, inchung ngun takin a thlir kual a, pawisa sen ngai tur zat a chhut a ni maithei ni, a chal a chuar leh nang nang zel a. Zirsang, enge ang i tih deuh a ti thut, ka lo hamhaih. A tha reng alawm ka ti thei hram, ngaihnep hmel zetin min rawn melh kawk a, I thluak chu i seng tam lo hle nih kha ti sap, ka ngawi reng. Offer tha tak a ni hran lo, a hmunin a zir loh chu thu hran. A chak hlui hi hman ngaihna a awm tawh mang lo ania, buaina dang zawk chu sapum thei mai la, kan senso rul thei tur khawp a lei duh an awm ti hmak, ka ning he nu hi, Jenny nen an danglam zet mai. Ka banna chhung chu ka driver a i tan rih mai a ngai dawn a nih hmel a ti a, A pawi hleinem ka lo ti ve awm. Hahthlak i ti zawk a nih hmel. I insang mar tung reng si a, a ti ta a. A dik mai thei. Ka zalen tlat lo va, a duh loh zawng sawi leh tih hlau reng rengin ka awm a, ka hah tlat. Hahthlak loh ka la ti ṭalh tho a. Tihian a la hma tho bawk a, bawngkawnah va kal leh zuai mai ang, va enpui lawk ka duh a ti a, ngawi rengin kan tan leh ngat ngat. Boss chu ka va phei ve a, Pu Siama team a mi David-a chu a lo meng sen rum mai a, a hma ding boss kawk sawk sawk chungin, I inla boss mah mah a ni, kei anga hnathiam chu i hmu kher lovang a lo ti a. Nang ang mithiam hi ka mamawh ber chuang hleinem, i hmanrua la la i hlawh la bawk la, min lo va hawnsan mai rawh boss chuan a ti chang fal a, eng buaina nge ni leh ta ni? Thinrim zeta David-a kal thlir pahin Pu Siama chuan, David-a kha hnathiam leh engineer tha tak a ni sin a ti nuah nuah a. Boss chuan nelawm loh zetin, Hnathiam leh engineer sang tak, zu rui chunga hnathawk ai chuan mawl mang taka rinawm taka hnathawk ka duh zawk. I duh chuan i zui ve thei nia Pu Siama chu melh kawk. Engmah sawi ngam tawh, zu hi ka hua nang pawh zu nam chungin steering hi i vuan tur a ni lovang a ti chang khak. Warning a ni. Call a dawng reng a, ka ning ta deuh a, be mai rawh, ka zuk haw leh mai ang ka ti a, a phal lo nasa mipa pahnih an lo lut a, an tlang hnel hmel phian, Jenny pawh chuan a lo be chhi lem lo khawp mai, kan thenawmpa nih hi Zirsanga chuan zir hei hi ka thianpa Puia leh MS an nih hi a ti a, an thenawmpa mai chauh ka ni nih chu a hauh em mai, kan inkawm tam vak lo, TV chu ka en daih, an ti ti erawh ka beng khawn pah reng, an inhriatna rei tawh hmel ang reng, Puia nen phei chuan an innel mah mah. An inbiak dan vel chuan ka beng a ti kham ta deuh a, ka ding hluai, ka haw ta daih. Mut dawnah min rawn text a, ka reply lo. Ka duh em em hran lo bawk a, ka ngai pawimawh teh chiam lo. Boss nen bawk sih phir lamah kan inkhalh chhuak leh a, kalkawngah rawlra chhu ho lo awmnaah chuan mi an lo ding khawm trai a. Mi hawk dak tih takah ka ding deuh a, Enge thlenga tiin ka hnaih bera lo ding chu ka zawt sateh a, Hei pa fan in tibuai deuh a a lo ti a, boss chu ka va melh a, ding rawh a lo ti sap, a chhuk nghal vat. Pa upa lam lek lek tawh chuan din pawh ding ngil tha hlei thei lovin a fanu ni awm tak, zah hmel taka lo ding zum zat chu a lo kawk sawk sawk a, pawisa dil niin ka hria. Rawn la vat rawh khawi mai mai che hian. Ka chawm ka hrai nih hi, a ti a, tawng pawh tawng tha hlei thei lo. Ka nei lo tak tak, vawiinah ka hre langa ka nei chiang. A fanu chuan tap teuh chungin a lo chhang a, Engtik lai nge boss chu a lo va kal hman ka hre lo, Putara hmaah chuan a va ding a. Putar, nanga zu man atan i fanu inrim taka thawh chhuah sa chu i hmang ang maw? I zak na nge? a ti a. Lo inrawlh chuh, kal teh, ka fanu nih hi a chungah thu ka nei a lo ti ve a. Kha hi la rawh, vawi khat mah i fanu hi tibuai tawh suh, nang pawh hi la rawh. Chuan i pa cheng hning lutuk hi tlan bo san i duh nih chuan min lo be dawn nia ti zung zung a. Nghal, kei pawh ka lut zui a, kan kal leh daih. A mak hle mai ka ti ringawt a. Enge mak a lo ti vat a, I chet dan kha, kha tleirawl kha i khawngaih hle niang maw? Ka khawngaih piah lamah khatiang pa kha ka hua thi law law se tu tan pawh tha a lo ti hmak. Mak ka ti telh telh, zu rui a huat zia ka lo hre tawh a, a pa hi khatiang mite kha lo ni tawh tihna ni thei ngem? Mahse thih cham apiangin a thlanah kalin hun a va hmang nileng deuh thaw bawk si, zawhna zawh vak chi ni bawk si lo. In sak tur chu en kual a, a duhthu sam ta niang. Bawngkawn ami sak zuah sak turin an inrem siam tak kha. I ril a ṭam em? a ti a, ṭam ṭep nang. Khulai lawkah khuan dawr a awm kha maw? Kan chawl dawn nia a ti a, tlemin biak a nuam ta deuh. Dawrah chuan kan lut, kan kal dawnah kan ei man chu pek ka tum a, in nu khan a pe tawh lo ti ka nui ringawt. In nu te ti vel, ti ngei lo pek. Motor a kan luh hnu chuan ka ti a, nang aiin ka hausa zawk a, se ka hnuaia hnathawk i ni, mipa in hmeichhia en angin min en suh a ti vawt raih. Tu chuan nge maw hmeichhia anga en duang chi le ka hriat tham lekin ka sawi emaw ka ti a, a lo hre pha. Sawi nawn leh teh a ti chang fak a, ka sawi ve mai mai nih kha ka ti liam puat. Tawng tawh miah lovin kan inkhalh haw leh ta phawt. Jenny lah hian min lo be reng, ka chho leh ta nge nge. I thinrim ami? Ka message i chhang duh bawk si lo a lo ti sar sar a. Rim love ka buai ve deuh a ni ka ti tha ve mai. Puia te khai thik ami ka thiante ka tih kha a ti leh ngher ngher a. Thik love ho lutuk tiin ka va kuah a, tumah kan bulah an awm lem lo bawk a, ka fawp a, inhnial hi ka peih vak lo. Jenny hi ka bialnu ang deuhah ka ngai ve tak tak tawh a ni maithei. Mahse amah duh khawp lohna riau erawh ka la nei tho, min ngam sar sar em a, ka tlan chhe duh bik lo a ni ve mai. A tuka Boston-a ka zuk chhuk chuan Pi Buangi khan min lo be var a, vawiin chu chhuak dawn lo niang, a lo la tho chhuak lo a ti a, a dam tha lo maw ni le ka lo ti vat a, a ni maithei nizan khan a khuh khek khek a, a awm a na ni maithei, lo thu rih la tih tur i nei chuang hleinem a ti a, thingpui a va lum a. Boss tui khuah pawh chu an zo lek lek tawh a, vawiin erawh engvangin nge ka hre lo an chawl a, Pi Buangi thingpui lum hlan chuan inchhung chu ka melh kual vak vak a, bang thlang lama frame lian vak loh ah hian Boss la tleirawl lai a ni maithei, a pa ni awm tak nena an thlalak dun a intar a, chu bak thlalak ani pawh chuan a in ve a, June hi chuan hetia awm hi a nei ve thin hrim hrim a, nimin lamah enge in va tawn a ti zawi sap a, kan thil tawn kha ka hrilh ve mai a, a lo bu nghat nghat a. Ka rin dan chiah nih chu a zia lo hle mai a ti sap a. Nubuang, boss hi awmpuina rei tawh em? ka ti a. Kum nga chu ni ve tawh, mahse kum nga hma lamah pawh khan ka hre daih tawh. Hmeichhe mak tak chu nei tiraw ka ti tawp, sawi tur a vang em a. Nia mahse mi fel leh tha tak a ni, a ti a. Inchung atanga boss lo chhuk thla thawm kan hriat rual chuan thu dang kan sawi daih. Vawiin chu chhuah ka lo tum lo va, I number ka nei si lova ka rawn hrilh thei lo che ni. A hmel chu dul hnak a chauh hmel riau. I dam that loh hmel emai chawl hahdam rawh. A nih bawng kawnah ka han thawk ve mai dawn ami ka ti a. Ni lo e vawiin chu i awl ve ni ni mai. Taxi lak mai tur awm dawn si lova ka motor saw hawn mai rawh. Naktuk a i lo chhuk leh mai dawn nia ti a mak ka lo ti viau. Tih tur ka nei ta mang si lova kan inchungte carpet ka han phah pui a. Jenny chhuak daih bawk si. Ka awm mai mai ta ringawt, boss chu ka lo ngaihtuah leh ve. Engmaw tak zawng a nunah tawng ve nual tawh anih ka ring. Zanah Jenny ka rim leh a, eng em em a thleng lo, a pa mitming a tur deuh tih mai loh chu. Boss chu ka zuk lam a, a lo thar leh vak tawh. Ngawi rengin Reiek lamah kan kal leh ta a, Zirsang paila nei em a ti sap a, nei tawh lo ka nu hovin kan awm a. Nui la nei a i van nei hle mai. Nia ka van nei ve reng mai, nang i nei tawh lo mi? Inthlahrung ang reng takin ka zawt a, Nu maw? Nei lo, ka nu khan min hring lo law law se tih chang ka nei thin. Engvangin maw? A chhan chu nu hmangaihna ka hre ve hman tlat lo va. Zirsang hmalam en rawh, a ti tuar. Amah ka lo en nasat luatah Bolero rawn tla nen kan insu chawrh mai. Ka chal chu na zawk, mahse ka inti harh vat. Boss chu hmalam buhin a lo kun reng mai. Ka va kuah vat a, a chal atanga thisen rawn chhuak nguai nguai chu ka hup a, ka ko mawlh mawlh mai. Bolero lama chuang te pawh an rawn chhuk sap sap a. Side ka la reng kawng i en lo nge mak hle mai a khalhtu chuan a ti a, boss pawh rawn harh tawh a, Ka thiam lo ni ka tihpalh ka ti mawlh mawlh mai. An thinrim lem lo a, an pangai hmel viau. Kan motor chu tlem a chhe deuh a, mahse khawngaihin min kalsan ru. Engmah chawi ngai lo kan tih dik lo nia kan inbuaipui ang, boss chuan a ti a. An kal liam hnuah motor chu kan check chiang a, a chhe nasa over chu ni lo, ka inthlahrung ngawih ngawih. Ka hmel kha hmuhnawm viau mi, kung a lawm i en tur nelawm vak loh hian a ti a, ka ngawi reng. Ka driver ni tlak chu i ni lo anih kha, naktuk atang chuan ka khalh tawh ang. I ban a la dam chian loh kha, khawimawi chal kha ka lo tuam ang ka ti ta ringawt a, first aid box chu ka va hai a, bandage leh damdawi ka va la a, hnawihsak ka tum chuan a lo thla deuh sawk a, min buaipui ngai lo a ti ram hmak. Kha thi zel ania khawi dawh rawh ka ti vin thak. A ho em mai a driver ka ni tawh dawn chuang lo, duh leh hna tang pawn min ban mai rawh se, keimah vangin a chal a thi si a, ka buaipui a ngai a ni. Min vin suh a ti tuarh. Ka pawisa lo ka va hnawih a, a thip deuh nge a ner sawk. Thiam lem lovin ka tuam sak a, na chhawkna ka i luih tir bawk. Kan la kal dawn tho em? Let mai ila ka ti a. Thuneitu zawk angin tawng suh. Ka ti apiang i ti tur a ni, hma lam pan rawh a ti nghat a. A tau bur chu a naupang chhia riau hian ka hre pek a, ka nuih a za deuh tlat. Ka lo khi leh sak thin chu hmu nge? A eng chu ngei nuih za ta, mawl lutuk a ti a. I tum bur khan i naupang chhia em a ka ti ve mai. Nang aiin ka upa aw, ka hre ve. Min chhang tawh suh. Aw le. Kan ngawi dun ta vang vang a, Nutei khan enge hrilh che niminah khan a ti a, ka ngawi tlat. Thip zetin min rawn melh ram ram a. Zirsang ka biak che chu a ti tuar. Min chhang tawh suh i ti sia lawm, ka lo ti hmak. Ka duh chuan ka chim awm ve thiam. I chim awm a nih chu a ti ta reng a. Engmah min hrilh lo. Hrilh tur min nei ni hria em ni ka ti a. Chu lam a ni lo, engmah sawi loh chuan a that chu. Sawtah sawn ding rawh a ti a, hawn lamah zai kan play leh a, a hla neih ho hi ka ngaina ve chai si lo. Ka phone nen ka connect sauh sauh a, ka hla duh zawng ka play hmiah, a meng rang teh e. Min zah lo tu ka hriat tam tak te zingah i la nasa ber, a ti a, zai a off hmak. Ngeiawm zetin ka lo nui ve. I driver ka ni tawh dawn chuang lo va, ka nuam tih danin ka khawsa ve lawk a nih kha ka ti a. I hna tang pawn bang ang che, nang ang hi ka mamawh lo a ti ram hmak. Ka lo rin dan sa nih vangin mak ka ti lo. Ka hria alawm mipa i mamawh lo nang hian. Nang ang hmeichhe vawt lutuk, sual leh chapo lutuk hi tu mipa mahin an mamawh bik lo che, ka ti ve hmak a, chak zetin ka tlan bawk. Zirsang tlan muang rawh, eng i hriat a? A rawn ti, a hlauh hmel ang reng. Nuam ka ti telh telh si. A thinrim tawh tak zet ti lang. A biang te chu a tai tek a, a mitmeng a ling hlar bawk. I thinrim hian i lo hmel tha anih hi ka la ti zui. Keimah ngei pawh chu ka inhrethiam tawh lo i a. Tenawm pa ding rawh! A ti hrawk. Ka ding dawt. Khawpuiah kan la tlan lut lo va, a thaw hawk. Min rawn en a, I hre viau ang hmel a? A ti sap. Min haw viau a ni maw? Ka ti ve a. Hua e ti a, motor ka ti nung a. Muang changin ka khalh ta a, ka tawng leh tawh lo. Engmah ka ngaihtuah hran lo. Zanah ka chhuak lo. Jenny chuan min rawn be na a, ka chho peih lo. Chhun lama ka thil tawn khan min ti nguai ve deuh a ni maithei. Hna atanga ka ban chuan hna dang ka zawn vat a ngai dawn tih ka hai lo. A chang leh ka dinhmun ngaihtuah chang lo lek a, ka lo chapo ve ringawt chu ka inchhir deuh a. Mahse khatiang hmeichhe nasa lutuk kha chuan khatia tih kha phu ve rengah ka ngaihsak bawk. Zan khuaiin amah ka la ngaihtuah zui hrep tak a. Tukṭhuan ka ei kham a, ka nu leh ka nau chuan ka la chhuak lo chu mak an ti deuh, mahse engmah ka la hrilh duh lo, ka phone a ri tlang tlang a, number ka hriat ngai lo ni, hello ka ti a, hmanhmawh ta che a rawn ti ringawt, boss aw ngei ni, engti turin maw ka ti hu, Saitualah kan kal a ngaih kha a rawn ti, ka khi sak, min ban lo a nih chu ka insiam sawk sawk a, ka chhuak ta nghal a, vawiinah chuan tha takin kan indawr tawh ang a ti a, tehreng mai ka lo ti. Ka ban loh chhan che min zawt dawn em? Enga tinge min ban loh? Deal lian tak ka siampui dawn che ni. Eng deal maw? Ka pasal in i duh angem? a ti ta a. Ka ding chawt. Ka va melh a thu tak ang mai si. Tu pawh hian ka chanchin an ngaihven tan tawh a, inphenna tur mipa ka mamawh ni. Chu chu a chhan pakhatna a ni a, pakhat leh chu phai lama ka sumdawnpui pakhatin in sak tur lian tham leh ka hming chherna tur min hmuhsak a. Mahse puithuna avangin hmeichhe khawi an rem ti tlat lo a, mipa signature ka mamawh a, ka pasal signature a nih a ngai a, a bak tih tur erawh ka chanpual a ni. Hun ka nei tam lo a, thla khat erawh hun ka nei. Mipa ka neih loh chuan midang an pe dawn a, a hmun hma tha a, sorkar lam pawn an dawr ve reng bawk si a, Chan ngei ka duh ni a ti ta a. Boss chu mak ka ti, ka bo hu. Tinge kei kher? Ka hre lo engmah ka ti ringawt. Ka hnathawk te zingai lak tlak ber a, i hmel pawh zahpui awm loh ber ka tia ka thlang che a ni. Lawm hle zawk rawh, contract mai chauh alawm, in ka sak zawhah divorce paper nen kan inhmachhawn leh mai dawn a ni a ti a, a inrin tawk hmel kher mai. Ka nei nih chuan pawisa lamah buaina tur ka nei dawn lo va, ka nu te pawh ngaihtuah vek thei dawn bawk. Tanhrila an awm ve duh loh pawn an awmna tur ngaihtuah sak a tum thu a sawi. Ka rilru a buai. Saituala kan insak tur kan enkual chhung pawn eng dang mah ka ngaihtuah thei lo. Boss chu ka lo en leh vung vung zel. Thutlukna siam harsa ve tak tur a ni a, ka nawr et et than lovang che. Zaninah lo inngaihtuah la, naktuk ai thutlukna min hrilh dawn nia, tiin thu min chah. Zanriah kan ei laiin ka nu te ka hrilh ta a, an phawk ang reng. Boss chu an lo hre deuh tawh tho a, a ngenna erawh mak an ti ve tho mai. Mami chuan pui a ti lo nasa, ka nu erawh chuan tlawm thlak a ti ve tlat. Ka ngaihdan chiah a ni, mipa ka ni a, ka ngaihzawng pawh ni lo hmeichhia chu a dera neiin a hmanrua ah ka tang dawn tihna a nia. Chu chu mipa inti ve tan chuan a tlawm thlak viau tlat. Mi ngaihah chuan tlangval van nei ka ni mahna, mahse keimah ka inhre chiang dawn si. Ka hlim ka ring lo va, ka inngaihhlut leh theih pawh ka ring hek lo. Jenny sawmna nasa tak avangin leh intihharh nan ka han leng a, tumah an lo awm lo, inneih nan lo kal vek a lo nia. Chance tha tak a ni e, a room ah kan tawm leh a. Vawikhat chiah sex kan la hmang, chu pawh rem leh rem lovin a nia, zanin chu ka rilru hah bawk nen hahdam ka duh. A rinain ka lo duh tho niang mak a tih hmel ang reng. Mahse a phur sar thung. Thawm dang ngai chang lek lova kan inchen tawn lai tak chuan Malsawm tluang! A paina room kawngka kik pah a rawn ti vin tuar chu kan hre ta, kan tawp chiang kher mai. Thil mak tak a lo thleng ta. Jenny chu inha tha sawk sawk a, Pa min chhan ru min khawi tum nia hei! Tiin a tap nia ka chhaw hui mai. A chet dan chuan min ti buai vek. Min khawih suh kal rawh! Zawnga ka duh lo che ka ti ni lawm ni? a ti a. A tap pur bawk. Kawngka chu a va hawng a, a pa chu va kuah chawt a. A pa bula lo ding ve Puia chu a ban leh nghal chat a, Pui, engmah a thleng lo ania aw. Saw mihring tenawm lutuk sawn min rawn luh chilh a, kawngka kalh a, min sual lui alawm. In thawm a hriat khan ka ka hup tlat a, ka au thei lo ni. Mahse kut ka seh vak a, min thlah ta hram a ni, a ti hlawp hlawp a. Tawngna chang ka hre lo reng reng. Mak ti em em in ka melh tlawk tlawk ringawt. Jenny chuan ver ther zetin a mittui kar atangin min rawn melh. Police call nghal rawh Puia, Jenny pa chuan a ti a. Ka la harh chuang lo. Ka ding tlawn reng tho. Ka hamhaih em a tin ni. Thana lam pana min hruai lai te chuan ka ngawi reng, ka nuih te za lek lek, ka nu te erawh ka ngaihtuah ang reng, Jenny pa khan a mualpho thlak tiin tumah sawi darh lo turin a ti a, an chhungkua leh Puia bakin an hre lo maithei, ka nu te erawh police station atangin thil awmzia ka hrilh a, an mang a ang viau ngei ang, mahse ka mang ang ve lo, police ho chuan a thuphungin zawhna min zawt a, thil thlen dan dik tak ka sawi fak fak mai, dik tak chuan nula thankin thlawi tawh leh nghal. Pawngsuala a room hiala ka lo awmpui kha an awih bik lo niin ka hria. Lawk ka pai rawh zan khatna chu ka hmang ve ta phawt. Zingah min rawn kai tho a, ka va chhuah chuan ka nu leh boss an lo ding ran mai. Mak ka ti deuh. Engtin nge ka ti a, ka mangang em a inhotu nu hi ka zuk pun tawp mai ni. Ka nu chuan a lo ti sawk sawk a, a va tul lo tak. Min puih ka mamawh lo asin le. Jenny pa te pawn lo thleng tep ka nu chuan a ti leh sap a, boss erawh a ngawi hmak. Jenny pa te chu rawn thleng ta a, Jenny pawh rawn tel ve. Nula Virgin ang maiin a awm. Ka ten khawp mai. Police ho chuan bail min phal sak a, mahse ka lungawi thei lo. Sir, ka pasal hual hetian tih mualpho man hi an rul a la ngai dawn a, defamation case ka file ve dawn asin. Boss aw chu ring lo na a fiah kher mai. Jenny te ho lo meng phawk hra chu ka va hmu. Tul i tih leh tih lo ni mai officer chuan a lo ti a, ngaihtuah la ti hian criminal case a nei tawh tihna a ni ringawt dawn a, ka duh hleinem. A record thai chhe tur hian engpawh ka ti ang, a pawngsual lo tih hretu ka ni bawk. Amah Jenny ngei pawh sawn a pawngsual loh zia a inhria alawm. Boss chuan inring tawk zetin a ti leh a. Tunge i nih? I va zak lo ve! Ka pasal hual ti tia law, ka bialpa nih saw Jenny chuan a ti tan tan a, Bialpa a? Ha! Chu i bialpa chuan i room ah a pawng sual che ni maw? Wow! Nula thianghlim i ni em ni? Elsen rawng kaiin a lo ti leh hmiah. Nupui te pawh an pawng sual fo lawm, ka duh lo chung min sual a chu bak a pawng sual. Anih chuan in duh dan danin kal ula. Ka duh danin ka kal ang, case ka file dawn, court ah kan inhmu dawn nia. Zirsang kal ang. I bialnu lem lem hi duh aiin a lo easy a, i inpal hnawk ta nih hi. Hetiang hmeichhe nasa hur herh lutuk, natna eng eng nge kai ang tih pawh hriat loh, i lo be tha ve hi a pui a nih hi. A hmaa sex inhman pawh khan insum turin ka hrilh che kha. Boss chuan eng game nge maw khelh le? Ka fanu hi chutiang chuan i ti thei lovang, nang hmeichhia hian Jenny pa ni. Zirsanga nupui hual ka nia, inthup ka la duh vangin Jenny hi inthup nan ka ngaihzawn tir a. Sex pawh Jenny hian a nawr luih deuh vangin a lo hmanpui tawh a ni. I zakim zawng i, Zirsanga hi ka nawr lui ngai lo, kan pahnih duhthu ngeiin kan hmang aw, ve vak vak a che. Jenny chu auin au a ni ber. Officer in lo hria maw? Kha an pahnih duhthu ngeiin sex chu an lo hmang reng a nih kha. Chuan Zirsanga case hi a close theih mai lawm ni? Boss chuan a lo ti ta var a, Jenny te lam an lo hrilh hai. Mahse chuti maia close ngawt chi ni bik si lo. Boruak a sosang zel a, boss chu hmeichhe naran a ni lo bawk a, a fing si. A dai khalh zung zung mai. A tawpah phei chuan Jenny zawk chuan min pawng sual ang ta ber mai. Police ho pawh an nui tawp. Defamation case file a tum bur si a, Jenny te lam chuan an ngai ngam ta ngang lo nia nge, case chu an la kir a, kei chu ka zalen, mi innocent ka lo ni leh ta a ni. Kha hun atang khan boss chu deal ka siampui a ngai ta tih ka hai lo. Min tlan khalh hneh khawp mai, ka nu laina nawrin min nawr tawh zawk, boss kha ngaisang miau a, kei pawh chuan bat neiin ka inhre ve ta deuh tlat a, a rei dawn chuang lo tiin boss pasal a tan der chu ka rem ti ve ta. Amah in engkim a ngaihtuah vek, min hretute mak ti erawh tling. Chanchin bumite lam lah in min zui ve deuh chhen a, social media lamah kan lar viau bawk. Ka ngaihven lo a leiah boss hi media lama lar zia ka lo la hre ngai lo a, amah hi in tarlang duh lo mi a lo ni bawk nen. Mahse pasal a neih tur thu chu a tlangau pui hmiah hmiah. Ka thawhpui te hlei hlei hian mak an ti. An awi lo lek lek tih ka hria, ka zak bawk. A tak tak a ni der si lo. Ka nu duhthlanna in dawrpuiah boss in sak zawh tawh kan luah a, a hnuaiah dawr a siam nghal. Dawr erawh hi chu boss in bul atan sak a ni mah zawk. Zirsanga nen kan inthen hunah pawh he in leh dawr hi chu in ta ni zel tawh ang a ti. Agreement pawh an sign thlap. Ka nu chu ka han hau dawn thin a, Mama, kan tana Pathian ruat i ni maithei sin. Sum ka duh vang lam a ni lo. He hmeichhia ka hmuh hian A pawn lam lan dan aiin a chhungril a nem a, venghim tu a mamawh tih ka hre thei tlat a ni. Tanpui a dil chia, i pui mai tur a ni. Pawngsualtu tia miten an hriat loh chhan che ni tih hi theihnghilh suh a ti thin. A dikna chen a awm tlat si a. Inbuatsaih dan vak pawh ka hre ve lem lo. Boss in a ngaihtuah vek tho. Sawmbik te nen inneihna lem lem chu kan tling tla thei hram. Mi an tam lo ang reng khawp mai. Boss duh dan a ni miau a. A inah kan innei nghe nghe. Kei chu a inah ka cheng ve nghal dawn a nih chu. Chu tak chu midangte hriat thiam loh tur a ni. Mahse media lamah chuan amah maia awm a nih vangin keimah zawkin a ina awm duh angin a lar daih ni mai mai teh se. Chimbuai a duh loh vangin kan inneih tawkah Shillong-ah kan chhuk daih. Hotel-ah room hran ve ve bawkin kar khat kan zuk tling tla ngawt. Khawih pawh khawih theih loh nupui han neih chu Ka hre sa tho na ka nui a za tep, ka dinhmun hi hmeichhe dinhmun te pawh a ang zawk mah e a. Kan hawn dawn zanah min rawn ko va, ka va luh chuan khumah lo thu a, i ning tawh em a ti a, zep loh ah chuan ning khawp mai ka ti. Chhun lamah chuan hmun pawimawh te kan tlawh ve zeuh zeuh a, bazar ah te, zan lam ber hi a hreawm, TV en loh leh phone khawi ni mai, zu ka in zeuh zeuh tih tur avang em a tin ni. Kan haw tawh dawn alawm. Nia lawmawm ka ning tawh em a, chuan engtik nge Hyderabad a in sak tur chu i ngaihven dawn ka ti a, min rawn call hunah ni mai a rei ka ring lo, chuan thu dang sawipui che ka duh a ti sap a, Sawila ih a hmingin nupa kan ni a, ngaihzawng neih te i duh chuan ka dang lo che nia, mahse a mualpho lo zawnga chet lak i tum dawn nia a ti a, ngaihzawng nei turin min duh tihna mi ka lo ti, ka chimawm leh dawn tlat. Ka duh ni lovin nakinah kan inthen hunah te pawh zan buai ngai lovin i nei thei alawm. I pasal ka ni tih an hre vek tawh a, tuin nge min ngaizawng ngam ang? An ngam leh tho vang. Pawmlai nei ngaizawng ngam hmeichhia chu ka va nei duh awm chuang lo ve. I hnial hrat chiah a ti hlak. A nih nangin i nei ve dawn em? Mipa ka mamawh lo. Min mamawh hi ka mamawh dan chi hria alawm. June, a hminga ka koh vawikhatna min rawn melh kawk a. I Mizo hming kha mawi ka ti, Zothansiami, Siampui tiin ko ta che ila ka ti leh a, i boss ka la ni reng tih theihnghilh suh a ti ram hmak. Inhnial buai ai chuan ka va mu nge tih leh thawh ka rual a, a rawn ding ve zawt. A inrin hmain a hmuiah ka va chuk zauh. Min hauh hmain rang tawkin ka chhuak nghal. Ka khi vur vur mai. A thinrim leh ang chu aw. A tuka kan haw kawngah a tum kawng tluan. Ka tawng duh bik der lo. Nubuangi leh a pasal pahma te chuan felin min zah thiam khawp mai. Boss chuan engmah hrilh lo nge, a pasal tak tak angin min ngai niin ka hria. Inchungah ka thawmhnaw ka dah ve a, mahse zanah erawh a room pawna sofa ah ka mu thin. Ka nupui chu ka suang tuah ngai lo na a, khawih ve chakna ka nei thin. Mipa ka ni miau a. June i tha em? Hey, enge thleng? tiin ka kuah bet a, a rak tuar tuar kha chu reh tawh a, a khur zawih zawih thung. A mumang a tha lo a nih ka ring a, a rak tuar tuar avangin a room kawngka ka nek hawng a, ka va lut ta kha nia. Min kalsan suh, min kalsan suh! a ti khur dat dat a, ka awmah chuan a bei nghet kher mai. A tha vek e, ka kalsan lovang che ka ti a, a lu chu ka chul heuh heuh a, tlema that deuh hnuah chuan a rawn dak chhuak a, Ka la hmuh ngai reng reng loh a biangah mittui a luang nia. Khata hmel lan dan khawngaihthlak zia kha ka theihnghilh tawh lovang. Ka nu sawi kha dik chiah a ni. A chhungril nun chu a nem hle tih ka hre thei. A lo lang leh a, a ti sap a. Tu maw ka lo ti dam thlap. Ka pa a ti ta a, a ngawi vang vang. Sawi tur reng ka hre lo. Ka pa kha ka hua a ni, ka haw tak zet a ni. A thaw hap a. Ka ngaithla thei nia ka ti a. A inla hrang a, min hnungchhawn zawngin a thu a. La dam ve se tih chang erawh ka nei fo. A chhan chu a fanu hlawhtlinna hi hmu se, hreawm ti ngawih ngawih in thi se ka duh vangin la dam se ka duh thin. A aw chu a chang tawh hle. Mahse pa ni lawm ka lo ti ringawt. Engmah a pa nen an inkar ka hre tlat si lo ni. Va mu tawh rawh ka tha mang tha le ti hmak a, mutthilh a har ta hle mai. A tuk a main a chhuak a. Kei erawh an tui khuah siama tui hawna tur tui kawng ka siam a, ruah rawn sur thut si ka chawl ta rih. Ka thil hriat duh hriat theihna remchang tak niin ka hre ta a. Nubuangi bulah chuan ka tawlh hrat hrat reng a, June-i chungchang a hriat zawng zawng sawi turin ka nawr tan ta a. A tirah chuan a tim deuh a, mahse a pasal ka nia ka hriat ve tul ni, pasal tha tak ka nih duh chuan min hrilh rawh ka ti ta a, a aw thian kharh kharh a sawi tan ta a. Kum nga lek a nih laina nu khan a thihsan a, a thih chhan kha June chiah hian a hria, keiin ka hre ve leh a, a pa kha zungawl vei bawraw tak a ni a, a nu kha a sawisa nasa thin, a pa sawisakna kha a tuar zo ta lo a ni ber, mahse tuma'n a thih chhanah a pasal an mawhpuh lem lo, tichuan a pa nen an cheng dun ta rak rak a, Venghluiah sawn mi inhnuai luahin an khawsa a ni, a pa hi mistiri a ni a, hna a thiam em em a, zungawl vei mah ni se mi hian an chhawr duh ve tlat zel, A fanu kha hnawk a ti a, a enkawl peih lo a ni ber. Chutih lai chuan an thenawmah kan khawsa ve a, kan pa nen hian fa kan nei lo thung. Juni hi kan leinat em em thin. A pa zu ruiin bang den nana hman chang te awm a, vawikhat phei chu a thaw chhuak thei lo va, kan buaipui rei hman khawp mai. A pa lah a bawraw telh telh si, hmeichhe chi hrang hrang a hruai lut thul. Pawisa tlem a zawng a neih chuan a hmanna tur a ngaihtuah vat zel si a, chawn nghei chang pawh awm fo. Kan ri thei ve tho nain Juni chu kan inah kan la phei fo va, kan ina chaw ei chang hi a tam mah zawk ang, a lo lian ve zel a. A pa chu kan ngen saka school a kaltir ve ta hram, chu pawh school chhe takah, mahse lehkha thiam thei em em thung, a nun kha hrem hmun ang mai a ni na a, a pa tih lungawi loh kha thih hlauhin a hlau a ni ber. A pa in chhuak suh tih chuan chaw nghei thak pawn a lo nghak a, zan a riah bosan pawn amahin a riak mai thin. I nu kha lo zui ve law law la tha tur, an chhia i nih hi an chhia, phur rit mai ni. A paina tih chang te hian rilru na em em in ka lo thlir thin, hun a lo kal zel a, mi hausa huanah awm chilh tun mamawh tih kan hria a, kan nupa chuan huan lamah kan awm ta daih a, chutih lai chuan June hi kum 12 ni ve tawh, engkim a hrethiam ve vek tawh a ni. Huan atanga kan hawn leh meuh chuan an lo insawn daih tawh a, kan inhmu ta ngai lo, Khawnge ninsawn ka hre si lo. Tun hnua a maina sawi leh danin an inluahna ten an hnawt chhuak a lo ni a. Tichuan Salem vengah insawnin a pa chuan zu a zuar ta a, nupui a nei ta bawk. June-i chu school an kaltir ta lo a, a pa mistiri bungrua chu a infiampui thin tiin a sawi. A nuhrawn leh a pa tih duh dahna chu tuar an chhia niin a inngai ve tak tak hial. Mahse a pa chu tih lungawi a la tum chang chang tho va, eirawng a bawl sak a, a ei chak a sawi ang chu siam sak hram hram a tum thin. A nuhrawn lah chu nu nasa zet a lo ni si a. An inlengte hmuh laia kawr pawh thler sak te ching fo. Saruak deuh thaw a an inlengte hma dintir chang te chuan a pa chuan kam khat maiin a fanu thlavang a hauh ngai lo. Kum 15 nih kumah an inah vai palian deuh a lo thleng a. Chu pa hnenah chuan a pa chuan a hralh ta a ni. Mutthilhna hmanga chiuin phaiah a hruai thlah a. Khat atang khan Juni hringnun pawh danglam chho ta a ni. Chu vaipa chuan midang kutah a hlan chhawng ve leh a, tihluihna hmanga nawhchi zawrh tir a ni ta a ni. An nawhchi zawrhna hmunah chuan lehkha zir tha leh a, ka pa vang chauhin ka inzuar a, ka pa hmel mitthla chungin mipa ka mutpui thin tiin Juni hian a sawi thin. A puitling chho a, rilru nei chho tial tial a, kum nga zet nawhchi zawrhna hmuna chen chhung khan lehkha thiam hman a, tum a nei ta ran bawk. Tichuan chulai hmun atang chuan harsa takin a tlan chhuak a, a thiannu nen an ni nghe nghe. Vanneih thlak takin an rawn um zui lo nge an rawn man ta lo. Pawisa tlem a zawng an neih chu eitur lei nan an hmang zo titih tawh si a, a thiannu chuan khaw lamah a haw a. A ni erawh Mizoramah lo haw dawn se belh tur a nei dawn lo tih a hria. A pa hlau bawk. Hotel pakhat rawp zetah inhlawhna a hmu ta hlauh a, pawisa tlem tlem hlawhin a awm ve ta phawt a. Chu a sum hmang chuan sum dawnpui tur a zawng a, bul tanpui tur a dap ta a, tanpuitu a hmu nghal lo, hmeichhia a ni a, a tumna chu hnawl a ni zel si, a tawp a tawpah bank lama an hotupa pakhatin risk a lakpui ta tawp a, tuna eizawnna hi risk tak meuhin an ti dun ta a ni, a vawikhatnaah an hlawhchham titih a, mahse beidawng duh lo. Hnathawktu atan Slum area mite a hui khawm a, a vawihnihna atan bul an tan leh a, chutah chuan hlawkna an chhar tam ve ta deuh. Tichuan, tha thlah miah lovin a ti ta zel a, sum a nei lo, risk a la zel. Mahse a inpei pung ve hret hret a, mi thenkhatin an lo hre ve tan ta bawk a. A kum tel fe phaia hna a thawh hnuin Mizoram a rawn chuang chhuak ta a, a eizawnna bul chu rawn tan leh ta a ni. Keini hi min rawn zawng chhuak leh ngat a nih hi. Min lo la hria chu mak ka ti. Keini chuan kan lo hre tawh lo. A pa erawh a lo thi tawh a, a nuhrawn pawh a tar tawh ang reng. Tuma hnenah a nunhlui hi sawi a phal ngai lo va, mahse a pasal i nih vangin ka hrilh ta mai che a ni. Nubuangi thusawi chu ngaihnawm ka ti kher mai. Ka chil pawh ka lem tha ngam lo tih thei a ni. June-i chu a va na mai lo si em? Ka khawngaih bawk si. A tumruhna leh a beih dan zawng zawng chu ka ngaisang a. Chipchiar zawk ka hriat ka chak et et bawk, khat atang khan amah ka lo ngaihdan chu dang ta deuh, zu lo haw em em kha ka hrethiam. A pa kha zu ngawl ve ni tlat, tin a nun rawng viau kan tih leh midangte hriat thiamna nei lo nia ka hriatna te pawh a pa in a tet laia tharum hmanga a ngaisakna effect a nih ka ring. Tin, a nuna mipa lak luh a tum lo bur erawh ka hrethiam lo. Nawhchi zuara rei tak a lo vah vaih tawh vang a ni maithei. Zanah chuan lehkha thenkhat a buaipui a, amah hmu phak rengin movie ka en thung. Nizan lama nula derthawng ang tak kha ni leh tawh lo, sangha ang maia vote a ni leh tawh. June naktuk chu ka nute tlawh ka duh a ka ti a, a lo hawi zawk a, a tha alawm. Kei erawh ka hman loh hmel, bawngkawna kan insak kha a hmawr kan bawk dawn a, an va sa chak tak. Kan inbe zui ta lo, a nel awm leh tawh si lo a, a tukah ka nu te chu ka han tawh a, Bawihtei pawn min lo ngai tawh aniang, min lo bel reng mai, Mami pawh a intuai hnum chho a, Senan a len chilh deuh reng tih ka hre tho, innei mai mahse pui ka ti lo, mahse ka nu hi kan awmpui a ngai dawn a ni, Bawngkawnah chuan ka va phei leh zuai a. Hei hi ka sawi dan a ni lo tlat, inchhiah leh mai ngai dawn a ni, a pawi khawp mai Juni chuan a lo ti bawrh bawrh a, a thinrim hmel em em lehnghal. Inchung panna kailawn chu a duh ang a lo ni lo a nih hmel. Pu Siamtea chuan, Mahse hei kan lo ti ve laklawh tawh si a, pawm ve thei hram la kan van ti ve a lo ti a. Duhdan ka nei a ka sawi a in zawm thei lo nih chuan enge hetah in thawh reng ang, in bang thei, in siam tha thei lo nih chuan midang ka ruai mai ang. Kan nu chu a zi ngai bawk. Pu Siama harsa nang lo chhiat leh mai ula, keipawn ka rawn pui veng che u. Ka va ti ve thluam a, June-i mengrang chu ka hmu lo der. Zanah, Ka pasal i ni a, pasal angin awm rawh, hnathawktu i ni lo, a ti hmak. Muangchangin a lam ka pan, ka kekawrip te ka zen ṭat bawk a, ka nui deuh bawk. Bangah ka nem bet a, mak ti zetin min melh. Engei tih hi a ti tuar. Pasal angin awm rawh min ti sia ka awm mek ka ti nghut a, a hmuiah ka zuk fawp. Min chhang let lo chiang kher mai. Zirsang, i nupui lem ka nih hi hre reng rawh, kal bo rawh a ti hlak hlak a. I pasal ka nihna angin thil pakhat ka sawi ve ang, i hnathawk te i treat dan hi a nun rawng deuh. Boss i nih angin zah awm tak siin nelawm chhuah ve rawh. Inthian thatna atang hian hnathawh pawh chak a, phur taka hna an thawh theih nan boss fel leh zau tak i nih ve ngai. An hlawi pek ri ngawt kha ni lo Buyi. Ka tawngkam chu a ten leh ngawt ang, mahse ka sawi duh tlat a ni. A tawk, ka thu thu! A ti nghat, ka chhuahsan ta a. A tukah hnathawk turin ka insiam a. Min melh zauh zauh, ka pawisa duh lo, ina tawm sen reng ka ning. Tuikawng lah pahma na lo siam thei dawn tho. Zirsang, thui va awih lo ve mawle, ka chhuah dawn chuan a ti a, Thaibawi nih ka duh hleinem ka lo ti. A an hrep hmain ka inkhalh chhuak daih. Min be duh lo char char, phai lam a dawr bawk a, a zin tep tawh ang. Ka kal ve ngai dawn leh nghal, ka peih lo hle. Takzet chuan Hmanhmawh tawh nen chuan aw tiin phone chu a be mawlh mawlh a, a lungawi vak lo tih a lang. Kan hna tur kha sorkar lamin an lo biak ve reng avangin an cancel rih a, boruak a reh deuh hnuah kan inbe tha dawn a nih chu phone a dah hnu chuan a ti a. Kan inneih nan pawt sei nih chu ka lo ti mai a, Zirsang, tun hna i awm dan hi enge awmzia? Kei hi i nupui tak tak anga min ngai nge min duh tawh zawk? A theih loh bur aw. Nang leh kei chu kan khawvel a danglam, ka pasal ni tur chuan a ti a, a sawi zawm lo. Sawi zawm rawh ka ti a, a mitah ka en kar. A hawi sawn a, Ka mu dawn mang tha a ti hmak a, a room ah lut daih. Min mamawh tih a hriat theih nan eng emaw chu ka tih ve ngai ni. Kei chuan ka iai miah lo, ka nupui tak tak ni se, a nun siam that a khalh ngil ka chak. Mahse sum ka duh vanga nawrh angah min ngai ang tih erawh ka hlau. Chu ka hlauhna chuan min hmet mit ka ti lo thei lo, mahni tawkah kan chapo ve theuh si a. Aw bawih, vawiinah ka lo chho ang. Aw nih phawt, kan nu lo kal tiin phone chu ka dah a, inthlahrun hmel deuhin ka lo melh. Tumui hmuh dawn a ti sap a, a mut tlem hmel tawp. Ka bialnu ka ti tawi tak. A mitmeng danglam zawk chu ka hmu hman. Mahse insiam rem leh thuai. A tha lawm fimkhur la ti sap a, a kalsawn nghal. Nalh takin ka inchei a ka chhuak ve ta nghal. Min thlir zui reng tih ka hria. Hmuh tur tak tak ka nei hran lo. A rilru ka en duh mai ni. Zira lo haw vat teh nutei tluh a hei. Juni aw ah chuan thlabarna ka hre thei. Hmanhmawh zetin ka hawng a, Nubuangi chu lo mu a, a ke chu vung lak mai. A bulah chuan Juni chu lo thu a, pahma erawh chuan tui a lo lum thung. Damdawiin a hruai ti lo mi ka ti satliah a, amah hian a duh tlat lo a lo ti ve mai a. A ke chu tliak lo niin ka hria, a upa ve tawh a. A ruh chu khawlo hma viau ang, a ul satliah nih ka ring kan hmet vel a, na a ti hle. Tui lumin kan zut a, kan tuam lum ta a. Pahma hian choka sikrek ka khawih thiam lo va, keiin ka khawih ngai lo bawk i ti ngai dawn a, mut dawn a ti a, ka thiam alawm ka lo ti a. I bialnu nen chuan in inhmu tha thei maw? Umm, tha ni mai. Min lo call sia ka rawn hawn san ta mai. Pawi khawp mai ka mangang deuh a. A ho lutuk, hun dang pawh tam alawm tiin engah mah ngai lo ni awm takin ka mut san ta a. Zingah ka tho va eirawng ka bawl nghal. Ei siam hi chu ka nu khan min tih tir hma a, ka thiam ve reng. Arsa chu ka fry a, bawkbawn ka bai bawk. Ka ei tui phian chu ni chuan a ti a, ka lawm ve tawp. A hmuh laiin phone ka hmang der fo a, message ka type lem fo bawk. Bialnu nei tak tak anga min ngaih theih nan, mahse ka rin ang a ni lo, a inla hrang hmak. A hma aiin kan inzawmna hla tawh a, inbe mang lova ni kan vui liam chang a tam tawh khawp mai. Phai lam lah an la reh vung vung si, sihphir lamah kan kal zeuh zeuh, an sa leh mek bawk a. Naute hi pai ve tawh ula aw, nau awm tur te hi nei ila ka khua har lo deuh ang, nu buangin a tih tum chuan kan inmelh zawk, engmah kan sawi lo. Khua dur khup khup a, trek a tla chuai chuai bawk. Thli a thaw vuk vuk a, ruah mal hraw zet zet a rawn tla bawk a, a room kawngka chu rawn inhawng a. Zirsangpui tih loh chuan lo mu ve mai teh a ti tawp. Nubuangi min hrilh pakhat, vawikhat chu a pa zu rui hian a nu thlanah a hruai a, zankhuain thli leh ruah karah a va hnutchhiah a. A tuka kan va kal chuan a lo duk vek a, thi emaw kan ti hial a, mahse thi dang zawk a lo nia tih kha ka hre chhuak zawk. Thli leh ruah hlau ang tih chu ka hrethiam. Phur hmel vak loin ka lut a, puan hran sinin a vawi khat nan khum khatah kan mu dun ve ta. I hlau em ni? ka ti a. Ai, a nuam lo ve a, hram hram zel. Check a rawn tla chuai, a ring bawk. Keipawh ka phu dawr. A ke chu ka mal chungah rawn hlangin min rawn kuah chial mai. A rim tui zet chu ka lo hip vang vang. Ka lo kuah ve mai a, a lungphu dup dup chu ka ngaithla. Ka i ngaih lo lamah ngai suh aw. A ti tham chiak a, a ho lutuk ka hrethiam che lawm ka ti a, engmah kan sawi lo, ka harh chuan min lo la kuah chial a, ka lo pawm ve hlun bawk, thim zingah chuan ka chul a, tum loh deuhin a hnute ka zuk dap, ka la let vat, Zirsang a rawn ti sap, ka phu deuh zuk leh nghal, a muhil emaw ka tia, umm, inthen i duh em a ti ta a, duh lo, tinge bialnui nei sia, i phalna in alawm ka neih, kan inthen hun i nghak em ni? Ka hrethiam lo, tinge min zawh ka ti sap a, ka hre lo a ti. Ka che zui hmiah. A khabe ah ka dawm a ka fawp lui min hnar lo va, min chhang hek lo, ka fawp lui zel bawk. A tawpah a insum zo ta ngang bik lo aniang min rawn chhang ve, ka phur sauh. Ka hrawm nawk nawk a, a awm ka dap, a kawr chhanah hnute ka ṭham a, ka hum tawk vel lek, a kawr ka hlim. A ip deuh zawk mai, mahse ka pawisa lo, a hnute chu thim thamah ka fawp dan dan a, a dul thuar vel te pawh. Ka mipatna chu rawn insang mar ve nasa ta mai a, ka insum thei lo, insum lah ka tum buai hek lo. A kekawr chu ka kek thla nawk nawk, Zirsang tia min koh pawh chu ka hre lo der tawp, kei pawh ka inphelh ve. June ka ti dawn, i inpeih em ka ti a. Ka chakna sosang lutuk chu min dan zawh ring bik lo nge a ngawi ta reng a, a remti nia ka ngai ka che zui ta a, nuam danglam tak a ni, duhthusamin a che ngam ve lo mai pawh a. Kan inkar chu danglam tan ta, keiin ka thlahlel a, mahse a inla hrang lui. Zep lo ah chuan rei tak kan lo cheng dun tawh a, min huat hi ka ring lo, a zak emaw a la chapo ri anih ka ring, ka la tlawm khawp ang. Sihphir ah a kal a, kei min tirhna angin chawlh hmunah ramruak an sawi ka va thli thlai. A zimna bul tan nana tha tho in ka hria, thlalak ka dawng. Juni leh Vaipa pakhat induh hmel deuh a an lak dunna a lo thawntu number chu ka call nghal a, a in off tlat. Enge awmzia ni ta ang le? Chu thlalak chuan ka thin a khei zak. Ka inthup hram hram a, ka mood chu chhe tak a ni. Zanah thlalak chu ka hmuh a, sawifiah rawh ka ti ta a, ka nel awm teh chiam loh. Sawifiah ngaihna ka hre lo e a ti hmak. I pasal ka nia i ui re maw ka ti tuar. A nui sak a. Zirsang ka pasal i ni maw? Kha thlalak kha tu rawn thawn nge ka hre miah lo. Mahse lo thawn eng ang mahse ka sawifiah ngaihna ka hre lo. A chhan chu ka pasal tak tak i ni tlat lova a ti a. Chuan nang pawn ngaihzawng i lo nei reng tihna maw? Umm, bialnui nei ang chiah khan. Bialnu kha ka nei tak tak aw zawng lo ve, ka fiahna che nih kha. Kei chuan i pasal tak tak nih hi ka hreh lo asin. Nang erawh vaipa lakah i ui re nia ka ti a, ka tawt khawp mai. Ka thu thu, bialnui nei emaw nei lo emaw, ka nun chu ka duh dan danin ka hmang thei. Sex min hmanpui tawh vang khan ka lakah thei hle maw inti suh. Khatiang mai mai a ho lutuk, ka pasal ni turin i tling tawk lo, a chiang em? A ti ta fak fak a, ka na takzet. Mipa ka ni na a, chutiang inhmuhsitna chu ka tawrh theih piah lam a ni ve tlat. Ni e, ka hausa lo, aman min chawm a, ka chhungte pawh a chawm miau si a. Ka lo hre reng tawh nge ka ti sap a, mu turin ka kalsan ta, ka tleivar titih. Heti em em a min hmuhsit hi ka lo ring ngai lo va, min duh ru ve tho turah ka lo ngai a, mahse lo ni lo chiang hle. A mize chapo leh ngeng em em mai chu a bo thei ngai dawn lo a nih hmel. Ni e, a pasal lem ang chuan ka awm ngei tawh ang. Tin, inneihna lem chu zo vat vat se ka duh bawk. Ka be ngai lo a, min biak erawh ka chhang. Hna ka thawk a nih loh chuan ka chhuak ngai lo. Ka nute bulah ka riak zeuh zeuh bawk. Engmah ka hrilh duh lo. An nat ka hlau. Kan inneihna tawp hunah he in pawh hi kan chhuahsan ang tih chu ka thu ro lum a ni. In luah tur ka melh kual pah bawk. Juni pawh inah awm khat ang reng, a bialpa nen an inhmu thin a ni mahna le. Mam, ka nu thaw ha chhuak a, hei damdawiinah kan chho mek, khawngaihin lo chho ve mai ta che. Mami chu mang an hmel kher mai, rang takin ka insiam a, Juni chuan min lo zawt vat ka sawi a, ka chhuak nghal. Ka nu chu oxygen an lo hip tir mek a, a thaw hah hi a chhuak khat tawh sin le. Juni rawn lang ve hlawl. I u hian min kalsan daih lawm mawl lutuk tiin Mami chu bia a, a lem channa chu ka ten ka be lo. Ka nu chu zan khuain ka awmpui a, zing lamah a rawn harh ve ta hram. Ni thum hnuah kan chhuak ta hram a, Juni chuan bill pek a tum a, a pawisa chu ka pe let hmak. Ka nei ve lawm ka nu nih hi ka ti a, a mitah chiang takin ka melh bawk. Chumi zan chuan ka nute bulah ka riak nghal daih. A tuka ka zuk haw chuan a lo tum bur a, Ka pasal a nu nia ka pek kha pawina a awm lo, min ti zak hle ni a ti bawrh bawrh a. I lakah bat neih ka duh lo, tin ka nupui ni hek lo ka ti ram hmak. Inhnuaiah ka chhuk san, kan boruak chu tu khaw kha hriat lovin a alh hlep hlep ni maiin ka hria, ka rilru a hel laklawh tawh tlat, ani lah a induh tawk nasa mai si. Phai lam pawn min rawn be pawp tawh a, kar lehlamah kan zin thlak a ngaih hmel, zanriah ei lai chuan a ti a, engmah ka sawi lo, inchunga kan awm hnuah A lawmawm ka ti, kan inneihna pawh zo tep tawh a ka ti a, tukverh ah ka dak vang vang a, Inthen chu i va chak tawh awm ve a ti nghat a, Chak tawh ang reng, zalen taka ka nupui ni tak tak tur ka zawng ve chak tawh a ka ti. A nih tak chu hmu mawlh ang che, mahse sum vang chuan tumah hmanrua a hmang tawh lo la a ti chang fak. Ka lo nui hawk, Sum a? Sum vangin tumah ka ngaizawng ngai lo, nang pawn ka puih nai ngena i lakah ka ba bawk a, ka rem ti nih kha. Kan inthen chuan i in pawh khi kan chhuahsan ang, i sum hi ka mamawh lo ve ka ti kha ve fak, ka zam duh tawh bik lo. Zirsang khi in khi i nu hmingin a awm tawh, i duh leh hralh mai rawh, ka duh lo ve. Inthen i duh te chuan tunah pawh min then thei reng alawm, duh leh ka sum dawnna te chu ka chan mai ang, i duh phawt chuan i kal thei e. Ka tangkai leh tawh nange? Aw, kha vaipa khan i pasal aiawhin a sign sak thei dawn che ni maw? Ka lawmpui che, awle, naktukah inthenna chu kan tifel dawn nia ka ti a, mu turin ka kalsan ta. Ka tawt up up, ka na em em bawk, tlawm ka inti lutuk chuan min chhunna ngawih ngawih a ni. Mipa ka inti ve si a, hmeichhe hmanrua mai mai nih chu ka zak, Ka nu vang vek, ni lo Jenny phiangsen vang kha ni, ani lah khan sawn a pawm per tawh a, a hmel chhe tawh tawp. Ka mu mang lo zing a lo ni a, ka insiam a, Mengbui lakin a rawn tho chhuak ve a, Media hmaah kan inthen chhan hi engtin nge kan sawi ang a ti a, Chu zawng i duh duh sawi rawh, kei chu ka lo ngawi hmak ang ka ti a, engemaw sawi duh hmel a pu, mahse sawi lo, mi chapo nu hi. Nubuangi te bulah erawh ka nu dam that loh vanga haw lawk tur angin ka insawi a. Nakinah June-in a la hrilh fiang chu lehkha tih fel ve te pawl a ngai dawn a, ka mutna bul maia room awm ta lo erawh a danglam deuh. Ka riak chho fo a, mahse haw leh tur kha ka ni thin a, tuna erawh ka haw tawh dawn si lo. Inhnaih viau lo mah ila, engemaw ti deuh hian ka awm, ka hnim ruai mai. Ka nute bulah engmah ka la sawi bik lo, sawi dan tur ka la ngaihtuah lo. Kan insawn chhuah dawnah ka hrilh ang ka ti ni. Zirsang, a message chu ka chhiar a, ka reply lo. Ka rilru erawh a va luah tak, mahse uire nu ni a, min hmusit tu a ni. Chhunah dawr bungrua ka dah fil laiin Nubuangin min lo call a, Zirbawih in nu hi a room ah a tawm tlat, hei ka mang ang riau, in inhau nge? Tukthuan pawh kha a ei ta si lo a, a room ah la tawm ngat ngat a rawn ti. A buai aniang a rawn chhuak ve mai ang ka ti a, Ngaihtuah loh ka duh, mahse ka hlawhchham. Zan dar sarih velah nu Buangi bawkin min rawn call a, a la chhuah duh loh thu bawk a rawn sawi leh, ka mangang ta deuh. Ka zuk chhuk ta nge nge a, a room bulah an lo ding a, ka kick a a reh vang vang. June, keimah Zirsanga lo hawng teh! A reh vang vang hnuah tap thawm ni awm tak ka hria. Tumah ka mamawh lo, tumah! a ti tuar tuar a, a tap bawk. Room kawngka chu ka nem sawk sawk a, a nghet si. Hreipui ka zu la lawk a, ka chek che hmiah. Khum nghengin a lo thu a, a sam a tuai thur vek, a mittui a luang ngiah ngiah a, a melh ngai a lo melh reng. June ka ti sap a, kal bo rawh a lo ti thawt. Nubuangi te chu eitur ti lum turin ka hrilh a, ka kal bo san tawh lovang che, min mamawh tih ka lo hre lo a ni ka ti a, a sam ka tuai mam a. Min mamawh ve hleinem a ti a, tap nghal. Ka lo kuah thlawp. Ka tihpalh, i rilru ka lo hre lova, i luhlul em a tin ni ka ti a. I hrethiam reng, Vaipa ka ngaihzawn san phalh chi ring em ni? Ka fiahna che kha nang chuan chhe deuhin i lo dawngsung bik a nih kha. Mi sual tak i ni a ti a, ka awm a chum a, ka sam te chu a kek nawk nawk a. Ka hmangaih che, ka ti nghet charh. Fim kakin min rawn melh kiau a, Inneih that ka duh ni June ka ti leh a, Zirsang i sual lutuk a ti sap a, ka lo nui. Hmeichhe dik tak a nih hi. Misual nupui ni duh em ka ti a, min kalsan leng em? A teuh lo, mahse i luhlul lutuk hi i sim a ngai. Pasal angin min thunun la, lutuk sawi ve teh, tuna i rilru a awm kha. Zirsang, misual pa, ka hmangaih che, a ti ta a.